miropui te na tu fing tha tak tak an soi te lo ngaithla ang education chuan mihring nun phung hi a thlak danglam vek lo poin a siam tha thei Aristotle miropui ni tum ngai su thilropui ti tum zo kang che Narendra Modi in thian thana hi a thiang hlimin atlawa adu amin a nget emema tamchung po adai the ni poisa inpuk sakte kan indila ni lem lo chuan marktain mihring tamchung hlotlin hi sum le pai hailu tamlama te anilova eng ang chung kwa nge andin atangin anizok Joseph Kennedy kemani tana kan thilti te chu kemani apok thamral le thina midang tana kan thilti te ero chuan mi te thinlunga ralni anei ngai lo Albert Pin irin tlang sia te talent in nei thanzia le ifen zia zongzong te kha ithiltia entir ma chuan tu main an oi lawang B faker mimol chuan angai dam thei lova a thei hin ngai heklo mi ngai sam chuan angai dama a thei hin mei boka mi fing chuan angai dama nima sela a thei hin ngai lo Thomas Chess mi doi zep chuan a thi tak tak mai in voi tam tak thina atem lok thin i huaisen ero chu voi khat bak a thingai lo William Shakespeare beidon thak khopa hun khir omlova mani in mu dana beidong an om thina ni jok Catherine Kuhlman mithen khat chuan malam hun thlir lovin hun liam to hnu an chui kir fo thin malam kong tu ruam an ai chuan hun kal to hnu chui kir olsam jok awangin Martin Luther hlotling tur hian pian le mu na ro pui le hausak angai kherlo hlotlin na lama min hruai thei jok chu huai sen na te beireng pe na te tumngam na le hlen ngei tura te rei pe na te hi ani Securio Honda mu thei lo mu lok thin te chau hi ani thil thei lo ti thin te chu Martin Luther tlom du tat lo chu ne thei ani lo Napoleon Hill mangai vek la mi tlem te ring la tu ne nama ti sual chu William Shakespeare mangai na hi anut bat lo chuan mangai na ani tak tak lo Pedro Calderón Barca nung chungin tuman khawvel an chu asan don si lova chu wangin nun hunte zir hunte in ngei sak hunte in lom hunte le in mangai hunte chu tun hun ngi hi ani Leo Busanglia mangai na kan nei tak zat chuan ngei dam na po kan nei turani Mother Teresa ithil tumte soinep tu laka chuan in thiar filim vadro mimol te chuan chutiang chuan an thin sia miropui takzet ero chuan nangpo kha miropui ve the ni tirin na anei tirang che Marktain thian dik tak chu konlom na minlom pui tura kan som ngai pui mu local thin le kan lung ngei ni ya ko ngai lova local thin te hi anni Demetrio di Ferrero mitin hian kan thei tok thau hi hlen vekila chuan ke mani ngei point mak kan tinge yang Thomas Alva Edison lei hi zangle ma se mitlem te chawin an thunun thei Dale Carnegie Thuruk von Harber chu mani ngei dan hi ani Marcel Pagnol mi zong lakha hoi homla mi tam tak tan nel omla mi then khat tan kom nuam ni tumla mi pakhat tan thian thani tumla tuma melma ero ni suang che Benjamin Franklin soichen na awangin nual meisu soisel thiam te choimoi na lung an la phun ngai lo reng Norman Vincent Peale mi te hmu lova iom dan kha inung chang dik tak ani D.L. Moody nangma nge in siam that harsa iti zia kha ngei tola midang te siam that harsa turzia i thiam mayang Jacob M. Brandt chuan lam siam thiam tak te hian thiam dang an nei ngai me ulo Benjamin Franklin kan wang line khawvel ti danglam kan tuma upat nuwa ero chuan thalai te ti danglam kan tum thung Garth Henrich mitam tak kluchia kalo mu ve towa khawvel ti chiat ni lovin an mani in ti chia an ni jok Godfrey Win mihring ni na dik tak soifia tu chu angai tuana le tu soite ni lovin athil ti te ni mi chu athil ti in tu nge ani atilang thin
John Paul enge motiro engma ani lo chuan adang tile meiro idea engma atlak omlo hai towar mangai na hi mi ate finna mi fingte a na ani Dr. Samuel Johnson an khwan zin na hi mangai te in ton na a top thin chu mi fingte fanu le mi fingte fapa chuan a hria ani William Shakespeare kan tu post kharna ata thurun cherta ka te khan eng thunge tu soinge trai ti ber min lo comment sakla chuan ka channel hi khoi ta ka min lo subscribe min lo like tu le min lo share saka na min lo support turin view tu te ngaron nge ne